movie chen kha thi chu amu na mani satlia mai lova ril ruwa khoya nukati ula suang to na cham ji veng thin chu tiang movie tlem te zinga mi pakhat chu tu na kan en ho tur hi ni a movie ming chu Stand By Me ti ani a ama sign ka channel hi min lo share sakula min lo subscribe sakula kan nui honga kan la trap ho zel don nia fasha u naw khongai thlak tak mai nu le pa mai na thlahlel rual lek pani hian oma an u naw en kol tu berla chu putar chak lo ve tak mai hi ni a South Korea thingtlang khotereu te a hian putar pakhat lia an ti hi oma chu putar chon na tu te pani chu dai fem vela alen kho thon pui mai maya atu pa ming chu juna ni in atu nu ming chu hi on ni ani apu chon juna chu thu soidan zirtirin juna chu mun sang la ya dingina aw vak vaka hetia ti chan chu an skula thu a soidon wanga ni apu zirtirna chu uluk takangai thla in juna chuan engtik nia emo chon mi ro pui tak ni a anram prime minister ni nge ya tum thu te chu soya apu chuan a thil tum ti lo tling turin thei top chu atul thu te ti tak tak na poimo thu te chu shrila no panghar le ngai tu na la puitling lo ti taka juna chuan prime minister ni achak lo thu le no pang toys don nei tu ni achak thu soi le tadaya apu chuan nuya zaru le ti chuan muang changin an pu tu chuan in laman ho le ta a an sen te ta tangin juna le hi oni te unaw chu apu chuan en kola lia chuan thingpui dora thleng asila he do nei tu pa hi aswal thiam thin le a chuti rualina nupui ro mi fel takani thunga chunu chuan in lama erong bo sak tu anei lo ti hria in lia tan ei tura siam sak fo thin chu minia po chuan do nei tu nu chuan lia ei tur chu siam sak le ta a lia chuan an hatho zo vele hi oni hroi turin an skula chuan akal tangal thuaya ni tina ati thin dan pa nga yang in chocolate a lei saka chuti mek line school an zirtir tu pakhat chuan lia chu lo hawin atunu school bang hroi tura akal tai zia thin chu alo ngai theilo hle maya warning po voi tamalo peto he mini po hian lia hi atlai le a thingpui dora ana atho zo ma chu chuak the ani si lo an zirtir tu chuan chu hriat pui lem lo zirtir tu hne na chuan thupa a choya hi oni chu puwa in Boston lampanin an kalta a chuti mek line juna chu skula ala oma abula chuan an mayor fapa thua video games khelin chu juna chuan alo clear do dawa khelve chak ngei mai a thian pa hne na chuan khelve dila ma se lo phal lo na samai lia le hi oni te ve thung chu Boston an watleng trep to tia bas chu lo tlan don tamaya ma se miss ungu chuan chu lo mu in driver hne na chuan bas chu tiding turin angen ta a an pu tu chuan basa an lut thuaya lia chuan miss ungu hne na chuan school lama tanga ale khadon chu a chhir thiam lo awangin chhir sak turin angen ta a chhir zo miss ungu chuan naktu ka no pang zong ten strawberry huana field trip an nei don thu le chachun pai vek tura hriat tir na ani thu a hrila atunu chachun pai tur leina tur poisa anei lo awangin lia chu lungai hle chuti mek lai chuan juna chuan apul anaw te chalo ngak ve meka chuti anga lai chuan abula lung pheka chuan video games lem chu angai ruat na mangina ziaka lo khel mol mola apu te an lo thlenga in lampanin an hotlang ta a an hokonga chuan nu pakhathi apasala nu in lo haw shrep maya chu mu in juna chuan thil kal tongai tu chuaka apui na nu na taka hau thin lai le anu no chu alai te chu ngai tu chuaka khamini khan juna chuna satakina trapa apu hne na anu chun ho chuak lo turin angen loma ma se apu chuan a beng khon du lo chung thil te chu ngai tu chuaka juna chu hlim lo le inan thlenga thil ei turin an han thua chome vela mu chuan juna chu lung ni lo ta hle mai apu hne na sa e chak thu voi tamaril to a same lova an kha lung oi lo hle mai hi oni ve thung chuan phun noi lovina ei mola juna chuan apu hne na pu polka son ve to dona nu le pa te kal theu turan tia nu le pa ka nei to si lo eng tin nge niang tina zota apu chuan hi oni nen kan local mai dona lom nu le pa hruai tur nei a in sikula enge inzir ti kha poimo zo kania tina lo changa apu chandana juna chu lunga la oi theilo anu hruai kira
sikula kalpui ngei chu adu thua soita a apoi ro chuan angai tu na la peng turin thil danga soipui ta daya an han mudona zantin ati tir thinangin apu chuan juna chu an thla tu te ming in dot dan chu soi chu tir le ta a apu chuan skula kan thla tu te chanchin an zot che ani chuan kan thla tu te ro pui zia hi soi thin turani ati zuya juna chuan nin no mati hle atu khua lo wara lia chu hioni nen chuan chuan tum meka chuti lai tak chuan thingpui dor nei tu pa chuan hna tam thu le dora kal thoi turin a ron hriat tir ta a lia chuan hioni thla ma sakangai thu a soi mek lai in dor nei tu pa chuan phone chu da ta daya lia chuan hioni kalpui turangai tu awangwanga juna hne na hruaim ve mai turin atia juna chuan alo du lo na samai ma se apu in inaw wa hruaila thil ka leyang che ati ta ka chuan juna chuan a rem ti ta a amunan va thlen chuan atira nuaman ti ve hle a ma se nu loka juna chuan hreom ati in a trap tamaya midang zong zong chuan nu le patin an hruaya ei tur tui hnai le changkang tak tak an kenga an unaw ve thung chuan ei tur tui hnai le changkang ken turan nei ve silo juna chuan hreom ati hle chuti mek line hioni ve thung chuan engma hre thiam tak tak lova nuamati na hlim hle chuti mek line thingpui dor nei tu pa chu lia na tho dana alunga oi na hlim hle a thleng tam tok taka sil hnuah chuan lia chuan a darna ati hle a ma se extra an pe ka wangin ni dang ai na hlim thunga no pang toys dora kalin juna tan thil le atuma ma se amana han en chuan ani thum hlo zat zet thilo ni a alei chuan ei tur leina tur dang ani to don lo tia hria a ai ngai tu fe nuwa no pang thil tur chu lei lovin cho le chome alei ta zoka juna te chu ina an ho a apuin engma alei sak lo ti a muina trap tawak maya in hi thluam luam chung na pu chu do he pa ti te ina an khum tawak wak maya chu mi zana chuan putar thei tak lia chuan atak sa thakla ya chuan dam doi te hnoya juna chu ama pui turina kova juna chuan thinrim ti taw de ngong hong chungina pu chu pui ta a chu chu apuina muina nui suka class tharai thut ma nge in toys chu ka lei sakang che ati ta a juna chuan apu hne na apa minga tiam turina nge na lia chuan fa pa boral ta juna le hioni te pa chu hrerenga aming chuan thu atiam ta a chu thu hriatin juna chu hlim hle chuti mek lai chuan pa pakhat jonga anti hi lo kala lia chuan eng chanchin thar nge aron hriat ti le hun eng zat nge ala nei ti te chu lo zot thuaya lia hian van duai thlak takin chuap kan survey meka chu chu atu te pani chuan an hremi lo thunga jonga chuan lau thong lo turin le in enkol da thatak aum thu te in enkol chuan a that le vat tur thu te chu alo hrila lia chuan nui suka hun tamanei to lo nge yani ti chu hre thiam ta a jonga chuan soi chun zomin juna le hioni te chu foster home da mai turin le chulai mun chu fasha no pang da na dang ang ani lo thu te chung ko pa ngai taka an om tur thu te a hrila chu thu a hria chuan lia chu thinarim hle a jonga hne na chuan hong hal turin a hril ta a afa pa boral to thalak chu thlir ngoi ngoya boya min kalsan malu tukani mo phurna lian tak min hnut chi a ke ipa tar chaklo tak hi ka kalve huna engtin nge juna le hioni te hi anom ta kang le ngai tu na vakal thui du vele o tina phun niap niapa atu ka chuan lia chu na kal le a customer anom mu mal lo awangin tho tur ero anei meu lo benga avakala a insurance om dan te vacheka atu te thi sana ni chuan un sing ni ve lek nu che tur nei ti a hria chuan a lungai hle mai chuti mek lai chuan juna chu a thian te nen an lo in fiam meka a thian te zinga pakhat chuan juna nu chu apa poisa zong zong ruina tlan bo dai aron ti thut maya chu juna nan la hria ngai mi lo thilani a khachu mi zong zong in an hrevek thunga chu thu hria chuan juna chu a thinarima a thian pa chu uta thlak ta a chu wang chuan a thian te zong zong chuan an kalsan ta daya no pangkhongai thlak tak juna chu ama chawina thungui rai a anu ne na hun hlimom takan man thin dan te chongai tu leta nakina chuan a pu chuan a ron hruai hota a chuta juna chuan a pu hne na pu kanu khan kapa kha phatsan tak takem ni mo kapa poisa zong zong ru zo vekin atlan bo tak takem ti na zot ta sek maya a pu chuan a zo na chu chang mai lova inu khai ngai tak takem ti na zot leta juna chuan ka ngai tak tak le tak tak lo po ka hre thiam lo
ma se dar thlanga ka in na piang ina ma ka hre chuak thina ti na lo changa chumi hriat chuan a pu chuan hre oma ti hle skula chuan an mayor fapa una chuan video games chu lo ti bowa a thian te chuan an zon pui sup supa nakina chuan juna lokara chuan an va mutamaya una pa mayor chu lo kalin juna choron hau ta hrep maya chun turi nei thaboka inu ang che ruk ruk mangini I chun fu hle mai ti in a ron an khuma chu ti mek lai chuan lia chu lo thlengin juna hne na chuan I ru tak zetem min chang ro I pu hian he tenga nung chang thalo nei tur hian ka zir tir chem ni I ru tak takem ti in a ron zot ta a juna chu trap ta a chu vele midang chuan video games kha aru nge yan an ring het tabura a voi khatna ta na pu chuan hawin a vota a I tan thei top chuin na ka thoka lekha ka zir tir chia I ru lo tak zetani chuan tuna hian soiro ati tuara juna ero chu ngoi renga apu in chu ti mek lai chuan hioni chu lo tlan pheina u chu ron kuata a apu hne na pu nu le pa kan nei lo wangem ni hetia ka u hi ti inun rong lutuk ka u hi ka hruai honga kan kalbo san da yang che aron ti ta a chu hriatin lia chuan hre oma ti hle mai juna kuta thla ka wang ringot po khan chungril taka ana em a chu mi zana chuan lia chuan juna chona chuan damdoi te hnoya atu te hi mangai em a kuta thlak tamai te kha in chirin hre oma ti hle chu mi hnuwa chuan no pang toys dora avakala juna games khelna tur chu avalei sakta a akal kawa chuan una pa le anu miss ungi te in biak na chu a hret ruta a miss ungi chuan a pasal hne na chuan juna hne na ngai dam dila thupa choi turin a lo ti a una pa eroin ngai dam a dil lo tur thule kha putar lia khan ngai dam dil jog ro se a lo ti thunga soichun zamin mangai na le ngil nei na pon nei reng lo anu na rong si juni nu po kha no chuak dunia atia miss ungi ve thung chuan pulia hi hetiang mi ni lo kha thila kha chuan juni nu kha thiam lo hul hual a pasal thi nuwa insurance te ru chuak vekin tlan bawa tumani zo kha chu pulia na hriatin na chuak chau zo ka lom a lo ti thuaya chungan thu sei zong chu lia chuan a hriatin ngoi rengin a kal son ta daya atu ka chuan una chuan a video games le toy sang te chu juna pe ka tuma nimina chunga thil thleng zong awang khana lo khongai hle hi lo ni a juna ero chuan a du lo thuina lo changa una chuan tiang lek chuakin nimina ipuina vuak chang khan min vovero atia juna chuan kapu min vuak danangin voiza ka voveng che ti paina ke kora hlima chu mu vele una chuan rap thla kha ti hle juna chuan zoi te ina vua lim takin anin uma anin fiam zuya thian thatak an ni zui ta a zana lo nia juna chuan video games chu khelmol mola apu in da to tura a hril poina ngai thadu lo chuti mek line hi oni chuan le kha them la in alo eya la thlatura apu in ati in ala thadu box si lo lia chu in ngai to buai hle atu te pani chu lu la tinge mai atu ka chuan ei tur lei turin lia chu chuaka phekhok dor zona kal chuan phekhok pakhat chuan amitala ta thut maya ading ta chota chu phekhok chuan thil tam taka hria chuatira amonu ta na tun ma le sak to ang chi khani in khami tuma juna nu hlimzia te khangai to chuaka chuti mek line juna le hioni te chu inan oma an thian te chuan in fiam turin an ron soma juna chuan naw chu kai tho tuma a tho theilo wangina kalsana kongka chu pon lama kalin a thian te chu zuita a lia chu ina ho a anin pon lama in kal a mu chuan anga ya thalo hle a ina chuan a luta hioni chu ni kho threlawin a lo let reng maya a lo luak nual bok ani ti a mu a lia chu tal buain man mo takin atunu chu dam doina kalpui ta a chuta chuan doctor jonga tun ma ron thin kha wa mu a doctor chuan hlau thong lo turin le thil hrisel lawa e wanga hetia omani thu lo thrila lia chuan a mania le kha e wang khani na hreta a hre omati in thil thleng zong chu ama wang vek ni na nga ya doctor chuan hioni chu a kumphu lowin a chet zia no panga kum ngami ma ni se kum thummi kho sajia anga kho sakthin thu te hrila lia eroina ma awang veka hetinga omni na nga ya ain thiam lo hle doctor jonga chuan engma ngai thatlo na tura omlo thu te no pangthen kha chuan thana thut deuh thin thu te tin ei tu hrisel ba ka mangai taka enkol tu nu an momo thin thu te chu alo hrila nu enkol na hnuai no pang an oma poimo zia war takin alo sei boka chu thua hriatin lia chuan ani le an pu ber hian thei top chu in a tha thei ang berin enkol taila
nuan la momo tho ti na em ni ti na zota doctor chuan a chang lem lo lia chuan angai na hrelo takin dam do in chu chu asanta a ina vatlen chuan juna chu lo om to a hmaya bengin engwanga anaw kalsan nge ani ti le pon lama in kalkhum nge ani ti te zotin inaw thi teuzia hi shem voi khat ma khateng khan om to su a uzo kania inaw hi en kola idua tanga ania tina zilta a chu vele juna chu thin rimin ka theyang tokin no pang ni chungin ka naw hi ka en kola ka thian te po in hi oni patea ti in min ko hiala chu wangin ka du to lo tina lo changa nu an nei lo atang khan thila dang lam zawa juna chuan a pu hne na anu ko kir le angena min ko kir sak lo chuan i bula pok om to lawang tina aw chiama chu mitlaya chuan juna chu kalbo ta a lia chu amang angin mun tin ram tina atupa chu azong kuala thenom te ina te a thian te ina te mun tina azonga ma sem hu zo lo chutia juna azong ti a thenom ten an hriatin an zon puya an mu zo chuang si lo atopa chuan police station an vakal ta top maya chutia police station an vakal chuan juna chuan wa muta a lia chu tho huai mai atupa chu wa pan na in ngai dama vadil ta a lia chuan atupa hne na chuan anu ko kira intiama lim takin inu tenen kan kho sa ho le don nia a han ti chuan juna chu alom lutuka alunga chia a trap ta hiala ina chuan an ho a lia chuan a monu juna nu a no chu lai te khanga I tu chuaka a monu khana poisa lak te kha rul thuai turangina in soirenga ma se lia chuan angai thadu lo a pasalina thi sana wang khan poisa te la chuaka tlan bo tum angina ngai thlata ama ne na ko sa ho reng turina du lawani juna le hi oni te chulung chetakin an trapa ma se an pu ber chu athinarim em awangina tu te tra na chuan ati nem zo lova amonu chuan no chuak ta kha ani a atu kho lo wara thingpui do nei tu pa nu pui hne na kalin ani chuan juna nu om na chu lo hria a biak bo theina tur ani le nei lo te wazota chunu chuan lia chu le khathon lo pe in juna nu in Indonesia atanga aron thon hi lo ni a le khathona chuan juna te u naw ne na kho sakho le achak zia thu te lo in zia ka chu thu hria chuan lia chuan juna nu chu Indonesia a omaring ta a chuta lia chu traveling agency a kalin Indonesia zin na tur ticket chu wazota agency ngak tu chuan zirna sen so zong zong atan un sing khat sang sari velangai tur thu lo hrila chu thu hria chuan lia chu alungai hle benga chuan vakalin a life insurance chu lak chu avadila benga thok tu chuan nominia adaina thi nuwa chau alak chu thei tur thu lo hrila lia chuan a thi har to lo tur thu le tuna tanga thlathum ba ka dam to lo tur thu changin khongai taka pe chuak mai turin angena chuta benga thok tu chu angai dana ni talo mi a pa tin chuak turin atita a chu mi nuwa chuan lia chuan doctor jonga chu awa mule a doctor chuan engwanga dam doi ei thalo nge ani ti alo zo chuan lia chuan thlathum ba ka dam to don chuang lova enge dam doi mana sum sen ve zel chu tuna tia changin atu te ta na foster home thade uzun sak turin angen ta a beng le kha te chu lia chuan jonga hne na hlanin thlathum nuwa a thi vele lola chuak turin le tangkai taka lo mang turin atia atu te foster home anom theina turin poisa man tir tur adil zuya jonga chuan lia chu foster home chuan a kalpui ta a lia chuan foster home en kol tu te hna atu ten en kol that thei don le don lo thua zot non seka agency thok tu nu chuan atu te tan chung ko thatak mu sak nge ya intiama lia chuan jonga hna atu te chu foster home hian om reng tur an ni lo tur thu le an nu alo le thuna no pang te chuan nu hne na lo om tir le turin atia tin juna le hion ichu he ro man na hi hril lo turin atia an nu he lo let le lo pal hlau chuan an ril ru na don em maya chu wangin no pang ho chu lo la hril mi su o ti in jonga chu ngen ta a jonga chuan lian hne na in enkol thatura hril pa in nang ang hian tu ma in juna te u naw hian enkol don lova chu wangin lo dam thang che atia chu mi nuwa chuan lia chuan mis ungin hne na Indonesia zina tumchung chang te chu hril ta a mis ungi chuan Indonesia zin na sen so atana sum man vak ai chuan atu te tana da that zo ka rin thu te chu lia lo hrila tin juna nu chuan pasal dang po lo nei to mai theya afa te en kol du lo mai thei thu te lo hril boka chu ba ka lo ho du ni se man a lo ho torin thu le tun anga taksa chak lo taka om mek la ya
zin chu lia ta na that lo tur thu te chu lo hrila chu thu ro na ngai thlak nuwa po lia chuan a ril ru chu a thlak danglam du chuang lo chuti mek line juna le hi oni te chu an chung ko thar te nen an bazar meka toys chi sang sang an lei sak tewa ina tam to kala oma indu em tia an zo chuan juna chuan apuina phalarin lo thuin a lo changa jonga chuan toys an la ka wanga apu a thin rim lo tur thuin a lo chang thunga chuti anom lai chu lia chuan a rukin a lo thlir renga ti chuan Indonesia pan turin a chuak ta a avatlenga engemaw chen ngor taka zon hnuwa amau nu hlui vanisai omna chu wazong chuak ta a vanisai te ina avakal chuan anu chuan makalo tingei mai duat takin a lo dong songa ina lu tura somin cho ei tur te lo siam saka vanisai nu chuan ka fanuina sei fo thin che a patha tak le ngil nei takani ati thin che a ti a hrilin an nu fa a ama puliatan an tong tai thin thu te chu lo hrila vanisai fanu angelai po a hrisel that thu le ain kol na tura poisa athon te po lo mu thu te an lom zia te lo soiluama vanisai hian pasal masa lo nein chumi nen chuan fanu pakhat angelai an neya angelai hian thisen kan sarnat na ve me kani a pasala boral nuwa vanisai khana ma tan ni lo a fanu angelai en kol na atan poisa kha alo la lo ni a anu chuan chu poisa chu li a hne na tanga vanisai la ka ni ti hria a ma se li chuan enga ta na vanisai in kha poisa kha lo la chuang nge ani ti ero alo la thengai lo amau nu hluin poisa lak chan dik tak a hriat nuwa chuan li chuan marketing hei mai anu hne na chuan vanisai omna chu azota vanisai nu chuan Indonesia local tumngun viau ma se Korea la omreng thuina lo changa chu thu hriat vele li chu chuak thuaya ma se enjilai chuan ron umin thilpek pakhat apu a unau tele apalan na thalak pakhat hi ron pe a thalaka landana chuan enjilai chuan li chu apu tak tak angin a lo ena tin juna le hioni te chu a unau te juna pa chu apa ang tak takin a lo en hi lo ni boka chu a thu hriat chuan li ril ru chu khoi ngei mai nu tel lova hetia enjilai a khosani ti a hriat chuan a khongai ta em ema chocolate te lei sakin Indonesia chu chu asanta a chuti mek line juna le hioni te chu an chung ko thara an lo khosameka chole ei tur tu hnai tak tak ba ka toys chu sang sang te chu an nga hle a ma sen hlim thei chuang lo an pu lia tel lo chuan an hlim thei lova thil thachi tin reng nei ma sela an tan chuan om zia om lo an pu le an nu ten ngai tu a an trap maya ti chuan vanisai alo langa vut la lai lo thlir veng venga vut la mu masak ber tum te kha ngai tu leta Indonesian mi ni in Korean mi pasala nei khani a pasal ne na vut la velan mu dun masak ber khana hlim hle a chuta chuan lia po chutel ve in a fa te hlim mela muina ni po hlim ve hle chuti lai chuan lia chuan vanisai chu a hritlan lavin ho turin a ti khani a apain chuti ti po chuan vanisai chuan huat na nei chuang mi lovin a hlim hle a khang hun lai hlimom takan man thin lai te kha ngai tu chuaka vanisai chu alunga chle chuti mek lain juna le hioni te chuan vur tlan thlira an nu le pu te an ngai tu azui rawa lia po in vur tla lo thlir ve meka ma se khowot tak nuaya awma wang chuan adam lova dam doina chuan an kalpui ta thuaya chu thuan hria chuan juna le hioni te chu an nu le pathar te nen chuan dam doina chuan an vakal ve ta thuaya Dr. Jonga chuan lia chu a that deuh to thu a lo hrila lia chu a lo hara chuta juna chuan pu mana ka naudam lo tuma I phalna lalawa ka lo chu akhani thinarim tiro keipo ka lo thin rim ve ringota tuna chuan ka hrethiam ta e I phalna lalowin engma ka ti to lawang lodam thuai thuayang che opu atia chu minua chuan juna le hioni te chu an nu le pathar te chuan an hruai chuaka lia chuan Dr. Jonga hena kalau boral ta ani chuan juna nu lo mungeila aril ru ka ti hreom na le keima awanga ator na zong zonga khan ka mingin ngai dam min lo dil sak don nia achunga thil dik lo tak ka lo tia ngai dam min lo dil sak nge nge ro a han ti chuan Dr. Jonga chuan chu tiang lam ngai to lo turin a lo ti thunga nakina chuan juna chu apu ei tur pe turin a lo kala apu ipte atanga le ka them lo tla chu charta a chu le kha chuan anu ming le address chu lo in zia kha ina ho a apa thalak chu bia in pa no pangte mai kania tuna a pu dam lo me kha
anaw la ina no pan ema wangin engma la hrithiam si lo tundin hmuna hian enge ka tiang engma ka thiam si lo pa engwangin nge min kal san tak mai le min la dam puila chuan hetiang tak hian kan ri thein kan hreom lo tur nang le ke anu le hioni le apu te nen hlim tak le thlamong takin kan khosa tur ti in lung che takin na bemol mola chu ti lai tak chuan a pa thala ka chuan pheng phelep moi tak hi ron fuwa juna chuan a pa thlarau chu pheng phelep moi tak a ron changin a ron thlamuan ni in a hria a alom hle chu ti mek line mis ungile a pasal chuan lia chu an ron kana juna a mu lo awangin lia chuan a omna lo zot vata mis ungi chuan no pangania infiam turina chuak aniang tina lo changa liana tu te chanchina seifo ta ka chuan mis ungi chuan ngai to lo turin le atul dan ang anga lo enkol tur thu a hrila a pasal chuan lia hna ikal ta tak takem ni inge khalaya vakal kha tuna engma thulo mom la om si lo juna nu hena fa te ngai sak tak tak ni se hne na ama nge lo kalang lo ti bor bora mi sungi chuan a pasal chu khap da ya tuma ma se pasal chuan ngai thla ka nekin lia chu an khum ta bor bora chu ta mi sungi chu thinrim takin a chuaka a pasal chuan ron zuin thinrim lo turin a ron thlem thunga chu ti mek line lia chu hionin nen an oma atunu chuan apu idam loem ni a hantia a tong lei theilowa a trapta a chu vele lia chuan a hnema a that thu le lungai lo turin a lo ti thuaya lia chuan a tu te manga yang bokin an ni point ama an manga ive ani ti hrethiam ta a atu ka chuan foster agency ai o tele doctor jong ate chu lia muturin an lo kala atu te omdan video chu lian entir ta a video a chuan juna le hioni te chu hlim takin an oma an nui bok boka doctor jong a chuan he chung kwa te hian atu te chu ang hetala kan du thu lian he na chuan a soya lia chuan atu te nan du phot chuan a rem ti thuina lo changa jong a chuan a rang theyang beralak felan du thu le an chung kwa chuan juna le hioni ten apu thi la yan mu an du lo thu lian he na chuan a hril boka chuti mek lai chuan juna chu le khathem kengin kot thlera chuan a wak vela anu omna zongin anu an mu le mu lo wa zot kual zela atopa chuan address in je na mun chu wa thleng ta a meiche pakhat hian a lo chhona juna chuan anu thalak chu lo mu in chu nu hne na chuan a mu le mu lo wa zota chu nu chuan a mu thin thu le ninga mazat liam ta khan helai mun chu san thu a lo hrila juna chu a hrila hai hle ti chuan beidong lovina zong zela a mu piang te hne na chuan anu thalak chu mu in a omna an hriat lo a zot zela ma se tu manan ngai sak mu mal lo juna chu beidong takena thuta noka a chaw bok nen a trap ta a chutia thut lai chuan a pu zirtir na kha hre chuak ta thuta thil soi reng in fiale ring thatok takini soi thin turani zoile fialo taka i soi chuan an ngai thlak sak lowang che tia apuina soi thin chu hre chuakin ring takin ka ming chu juna ani a ka farno ming chu hioni ni kanu ming chu vanisai ni in indonesian mi ani kanu chu ka zong meka kapu in tu na hian kanu mu nge ya duwa ngai dam dila du ni kanu ka mu zo lawani chuan kapu chu in thiam lo na nen hreom ti takina boral dona chu wangin kapu boral kan du si lova kan mangaya khonga in min puiro u tina out vak maya ami tuiron thlata zunga mi puizinga tleirol pakhat chuan juna thlak ken chu enin vanisai omna chu a hretanga a vanisai hne na chuan akal ta thuaya chu ti lai chuan vanisai bula chuan pheng phelep war hi ron thloka a thopui pakhatin no bawa tumlain vanisai chuan lo dangin mi thi to tharau te hi pheng phelep a lo changin min ron tlo thina nia a lo tia ti chuan pheng phelep chu vanisai bana chuan ron futa a tleirol nu chu vanisai hne na kalin ko thlera mi pano pang pakhatin anu a zon thu tele a awla te chu awarila vanisai chuan makati hle chu mi hnuah chuan juna chu apu hne na akir le a lia chuan a lo ngai tua hle a akalna te chu a lo zota juna chuan lunga email zetin pu hrethiam lowang muha dam mai ro tin a lo changa muang changin lia chuan ziom lama pan theta atu te chu hroi chuakin an thil du zong toys te chu lei saka zanrian ki line lia chu ron khu tawak maya aka tang chuan ti sena ron chuaka juna chuan a lo hlau thong hle mai ma se lia chuan hlau thong lo tur le asos e fu lo ani thu te lo hrila chu mi hnuah chuan juna hne na kadam lo hle ani ati ta sapa lia chuan soi chun zomin ka enkol chun zom thei to don lo chewa
eng chen nge ka dam pui don cheu po ka hrelo keima wangin in no pan lai hun limam tur zong zong vui liam ani a in chung ko thar te zinga thlamuang takin omula an hmangai chewa ei tur tui tin reng toys thatak tak le thom na thatak takin neyanga school thataka in kai thei bokang tin in du na in fiam thei bokanga anuam ngotang atia in chung ko thar te nen om hola ke point ka dam ma pha nge yang tia soizo nuwa chona tu te chu an chung ko thar te bula chona thla liam ta a hioni chona pu chu an hena kalve turina soma akal ve theidon lawani ti ahria chuna trapta a juna apungai lo trap mek po chu trap war zual sau boka ti chuan fasha no pangkhongai thlak tak te chuan an pu chuan mang tha ta a lia point reoma ti hle ina ho a muntin kiltin le engkim mai chuan tu te hria chhuat tira an toys te an lemziak te an pheikhok pencil le thomhno te chu adar nia ya akhu har ngei mai ngoi ringina thuwa atu te tel lawa hun nong mang liam tur chu ngai to a alung phu te chu in thum ron tlut tluta lung len nai na tuam ta a chuti mek lai chuan kong khar kikri chuan ati har pazok maya ava hon nak chuan vanessa ye loading reng mai lia ma chuan kunin envelope pe a pa min ngai da mangche poisa kha tun thlengin kala nei dai lawa kaza e ma wang che in tun thleng hian hmel po ka hmungam lawani min ngai dam mo lang che ma se poisa kha pek let le ngei che ka intiama ha po soi lovin chun le zan zomin na ka thoka a han ti chuan lia chu in sum zo talo amit tui ron tlain ichunga eng thil nge thlenga iwan cher em ve tin lo zota poisa lo chuak turin thei to pichua ifa te voi khat mai ngai tu ngai lovem ni ke ipa ngei po himin ngai tu lovem ni ilowan ho har em vele min han ente ke mi sual takhin ifa te nen ka pot thang chewa kalau riat sual wangani ke putar sual takhi min ngai dam theyangem ti pa in lia chuan vanessa chu akwa vanessa point nge takin alo kwa an trap dun ta a vanessa hian lia ril ru that zia le ngil nei zia hrechianga lia point a fa te ta na alo kir le awangin vanessa hne na lom thu a hril boka vanessa chuan pa kalau kir le voi sang chong min hot chuang ma la kalau kir le thowang hei hi ka inania ka chung ko ania ing ang har sat na po to kila lo ho le nge hi ka ti turani a han ti chuan lia chu lo hle a anat na zong zong te chu lak bo vek ni na hreta hiala juna chuan naw hi oni chu ka in lama chuan an tlan ho me ka anu hne na le turan ni awangin hlim na vor top nen in laman pan me ka ni chu minia chuan fasha re theile khongai thlak tak juna le hi oni te chuan an suang tu aram chu ataka tongin an ma ani hring tu nu nge chu an mule ta ani